Kawngah ka pianin ka nu leh ka pa ten ka pu ralkah German ralkah sawiin maw ralkah sawiin ralkah thangah an ti a. Nimahsela sipaia ka tanin hming sei hi an duh loh avangin kap thanga Lusai tiin Lusai chu sipaia tanna ngei ngei tur a ni ta. Chuvangin sipaia tanna tur atan a ni ta a ni. Tichuan, Sangkhata khua 62 atangin Sangkhata khua 77 thleng hi sipaiah ka tang a, Indian Army ka nia, Sergeant rank ka ni ta a ni. Mizoram cycle ei rawn kal thleng kha 2017 te rawn. 2017 in cycle in 2017 hmaah ka rawn kal thin kha. A lang tham lo a, min an ngai pawimawh lo a. Chuvangin 2017 ah khan Lalpa hminga ka tlang auna kha tlang zara a awm theih nan tawngrinna nen cycle nen kan au ngat ngat zel a aw. Tichuan tlang zar a lo ni ta a ni. Inralrinna tur chu a ni. Hei hi a awmzia dik tak hi sai puan sil hi a lo lan dan hmain a sai puan lang tho hian ni se maw aw ti hian eng emaw kim takin ngawl kan phah a ni. Helai ka thil tir kha min lak rawn rawn a aw ka khan kan kawk anga Sai puan sina ka feh hma hian Rome bungriat tlang 16 hi ka testimony a ni. Pathianin min ko va, Bible tlang ka nei lo. Ka in sawmi kan in chhung atangin Lalpan min ko va, a hmun thianghlim min entir a, Kumkhua i mikhual lohna tur chu hetah hian a ni tiin van inhawng min hmuh tir a. Testimony ka nei loh avangin zan thum lai tlaivar i ti mai ang. Zan dar thum a dar thum dar hnih dar thum dar li vel bawr hi zan a tawngtai nan ka hmang thin a ni. Chuta ka Bible chang dawn chu Rome bungriat chang 16 khi a ni. Chumi ah chuan ka kut phah ah hian ka ziak a. Ka tawngtai lo awh laiin ka la tui avangin ka la tawngtai chhunzawm leh a, ka ziah zawh hnuah inah ka han thleng a, chu chu ka hmu ta a ni. Chu mi Bible tlang inziak chu, Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin, tih a ni. Chutih lai chuanin kei chu mi mawl lehkha thiam lo, Tunlai dan takah loh theih lovin Paul-i a certificate a government servant ve mai kha nia. Tichuan chu chu a ni ta a. Tin, chu mi hnuah chuan Pathian thunung ka dawn hnuin Luka ziak bung khat chang 35 hi ka dawng nawn leh a. Pathian thlarau atanga mihring fate Pathian fa kan ni na a ni. Tichuan Mari hnena vantirhkoh sawi kha sawi lang ila maw? Chu chuan tin vantirhkoh chuan a chhang a hnenah Thlarau Thianghlim i chungah a lo thleng anga chungnung bera thil tih theihna chuan a riah khuam cheng a, chutichuan mi thianghlim nangmah ah lo piang tura pawh chu Pathian fa a ni. Mi thianghlim kha keimahni lei taksa ah Pathianin amah anga a siam thi thei tawh lo tur atana tih chu thlan kan luh hnu a kan dawn tur a ni. Tuna Pathianin amah ang min siam a hi chu amah ang tur a Kawng zawhtuten duh an thlanna dan ang zel a, an duh thlan chu thil tia an tih puitlinin chumi kawng chu an zawh tur a ni. Tunah Lalpa hnenah 2086 a mi kha 2021 a mi in rawn zawt chauh a ni a, Thu tam tak te erawh hi chu ka lo zir thiam tawhna leh thlarau lampang kawngka ke ka pen tawhna atangin he tilaia junior te kan nih lai i tiang min hruai tan tir lai a mi sawi ang lo deuhin i khah chilh tawh. hriat chian tawh angin ka zuk hrei kual ta a, thenkhat erawh chuan phuahchawp a ni hial ang a tih tur khawp a ni. Tah chuan Peace, peace tih hi ziah a ni ta a, Pathian chuan inrem a duh, Pathianin inrem a duh, Thlarau Thianghlimin inrem a duh a, Thlarau Thianghlim chuan inrem a duh tihna a ni. Chung ang zawng zawng ah chuan ban pawimawh pakhat nih ka dil a Lalpan min pek a chu hna thupuan bungkua tlang 12 a mi ah chuan chung pik na hmasa ber chu a reh tawh a ngai rawh tun hnu ah chung pik na pahnih a la awm leh ang tih kha ban pawimawh Pakhat ka nih ve na tur atan ka lei taksa a, Pathian lama chakna ka neih tur atana thawh tura Lalpa min pek a ni a. Sangkhat zakua sawmkua pakhatah hian. Inralrinna thu i tia kha chu. Aw, Euphrates luipuia vantirhkoh pali phuar phelh hna kha January, February, March, April, May ni 30ah ka thawk ta a. Chumi ka thawh rah chu a rapthlak em avangin inralrinna ka puan ta a ni. Ka hrethiam chiah te chuan. Chu inralrinna ka puan hnuah chuan ngaihdam loh chuan damna a awm lo tih hi ka mang chiang a. Sai puan hnung lamah hian ngaidam rawh tih ziakin An kalpui ta a ni. Aw, ngaidam rawh. Ngaidam rawh ti a ni. Hei hi Rapture tih hi 100% 1997 tih a ni. Hei ngaidam rawh tih lai kha a ni. Hetah hian ngaidam rawh a ni. Tichuan 1997 ah hian Pathianin mihringah ka thikna thinurna phuba a mihring ka sem ka hremna tur chu kua sawi atang hian ka tan ang a ti a, Lalpa ngaidam rawh ti a ni. Nimahsela, umm. Sawmkua pasarih kha khawi lamah nge inziak kha a awm? 1997 maw? Aw, nichinah khan. Sangha zakua sawmkua pasarih kha awm a ni. He lamah hian a awm. Aw, hei. 1997. Aw, hei hi. Aw, aw, danger tih kha Pathian thinurna kan tawk bawk. Danger 1997. Engvanga danger nge Pathianin mihring hrem a tum a? Chu ka hrem tumna chu sawmkua pasarih ah hian chuan kir leh tawh lo tur za ah za. Mihring ka hrem tumna thil reng reng ka hmang tawh ang a ti dan. Chu mi atan chuan. Ngaidam rawh tih khan a zual. Ngaidam rawh tih hian ka ke ka pen a Mizoram pum hi ke in ka rawn kal vawi hnih. Saikala ka rawn kal khan inralrinna thu ah a lut daih. Amaherawh chu ngaihdamna thu ka fehpui hmasa. Chu a ni. Mipui ten ngaihdam dil ila chuan kan la dam ang. Tunah pawh hian mipuiin ngaihdam dil ila chuan kan la dam ang. Nichina kan sawi tawh kha riat ruk vela kan sawi ni se chuan tuna ka tawng ang hian ka tawng thei lo vang a. Amaherawhchu chu tunah chuan 2021 a ni a, a lang tawh a. A lan hmain thil a sawi theih lo a. Tichuan, hripui leng tura hi thubuan bungkua chang 18 ah a ni a, mei leh meikhu leh kat hmangin mihring hmun thuma thena hmun khat tihhlumna tur chu a ni ta a. Tuna hripui hi maw? Umm, tuna hripui hi. Tichuan, tuna hripui hi thuah li tur a ni a. Thuah li tur aw. Tunah hian a thuah hnihna a awm mek a. Tunah hian a thuah hnihna a awm mek a. Engvanga thuah li nge kan tih chuan Euphrates luipuia vantirhkoh pali phuar an ni a, mi pali an nih avang a ni. A thawktu tura te kha pakhat theuhin chakna pakhat theuh an nei a, an chakna theuh kha a inthuah chuan thuah li a ni. Chumi chuan i a thuah hnihna a lo thleng mek a, mahse hetah hian Pathian an phatsan a, Kristian ten an biakinah an inkhawm ngam lo va, An biakin inkhawm chungchangah chuan Pathian zawlnei tena an lo ziah Pathian lehkhabu ah Ka tan hmun thianghlim min buatsaih sak tur a ni. Chutah chuan ka lo chhuk anga ka bia ang cheu tiin. Chu hmun thianghlim mahni insuih khawm tin ten kan buatsaih biakinn tia kan siam Mizo ina kan tihah chuan inkhawm kan inkhap a, a khaptute hian mawh an la phur ang. Rorelnaah mi felte thawh lehnaah zawhna an la zawt ang a, an la chhang ang. Tunah erawh chuan tha futin a lang a, a tha alawm, a tha alawm an ti a, a tha hauh si lo va tih Jeremia te khan an lo sawi bawk. Dan zartia kan puanna chhan ber kua sarih kha Pathian thik thu chhiat Pathianin a tum a ruh tawh a, Chumi Pathian tum ruk hlauhni chu kan tarlang a ni. A thin urna in mihring chu a hrem. Sawmkua pasarihah khan i lo aupui daih tawh ni maw hemi Pathian tum Sangkhat kua 87 atangin ka aupui tawh. Nge kum 30 chuang fe maw? Chuang fe ka ni leh heta heta Peace Rally tih i awrh leh si hi maw? Hei hi a hnuai mi zawk hi. Epistle Holy Spirit tuna hemi ka awrhna chhan hi chu Thlarau Thianghlim Lal Isua Krista ah kan insuihkhawm ang tihna a ni a. Thlarau Thianghlim ah kan insuihkhawm vek ang. Eng eng emaw mihringin a chhinchhiahna an siam thar chawp, Moses kha te Johana siam chawp te ang te, tuia baptist tih te ang te, Sacrament Lal Isua Krista in zanriah hnuhnung a tih ang te khang kha chhandamna tling ni lovin chhandam fate kawng zawh tur hmasa a ni lek a, amah erawh chu Johanan a lo sawi chiah, Kan hnung a lo kal chuan Thlarau Thianghlim leh miin a baptisi ang titu ina a sawi Thlarau Thianghlim leh meia baptisma chang tel chu nihna ah chuan inremna in a ni. Hei hi sap tawng a ni a, kan sawi lo lo ang a, Episrali tih hi sap tawng a ni a, a tawi a, a fiah a. Mahse Mizo tawnga kan sawi fiah dawn chuan Pathian chuan mihringte inthurualna a lungrual taka inrema insuihkhawm chu Thlarau tih thianghlim, Thlarau Thianghlim tih thianghlimna ah chuan a duh a ni. Thu sawi thiam a harsa khawp. Mi inzawt a nia, nakinah ka inzawt ve lo mai thei a, tunah tak thu enge i dawn tih hi ka dawng fo a, ka thu dawn hnuhnung ber chu tlan chhe rawh u, tlan chhe rawh u, tlan chhe rawh u tih hi a ni. Zawhna dang te chu kan inzawt lo a, kan zawh kha ka sawi lo vang a, khawi atanga tlan chhiat tur nge kan tih chuan thil sual tih duhna hmun atangin thil tha tih duhna hmun lam panin tlan rawh u, chutah chuan insuih khawm rawh u tih hi a ni. Tichuan, Mizoram chungchangah chuan Mizote hi Pathian roluahtute an ni tih hi ka dawn a ni.